thar nem ve helai sanga bom khata mi ni hi tam ve lu tu kan pho rawanga chuanin kan chang te ve kanga kan pho rawanga kan sel fai ve kang hem lu tu na hian chumi zo kan chang te kan pho raw kan her ai eng chun ni mai don ni tak chadon sin tam ve lu tam chave tam i puta ang da Khoi puta. Tam ve lu tu kho oi atla zui Yes, yan tu ya kan sil fai le fe ka nga tiang azung hi kan pai fe don ni ole hi atui bal tha khop maya asil tunu hanan sil pak maka oh hi takina sil that le la ngai ta akor hi kan vel le fe bok don ni man oh fei lai te oma oh te kan zat fai je ta a phải thật tổ khóc mày thì gan kan ti ve ka chuan than khat chon hi mi zo han te ro te pan te nan zen pho ro ken chu nor na kan ne kan nor nga pan te ta khan aroma don ani aro that kha poi mo a chiat lo nan tam tha sin ai en kan nga don le mai ore hi tiang te ve lek lek gan hei lian pui te po kha oma ma se ti ol sam to khan an ti don ni hei ro ke ro ta he chuan kan von ni tanga kan nor to me don ni pan te thuna khan hei ti zo hei lai hian chuan kan enang pan dan ka inang thak hian amanga phoro huna po ro roal thei don ani ang zong po hi kan ti le ve kang e cha kom tap hei hi pante te kan nor zo sa kha ani to a thlangra chunga newspaper kan pha a heta hianin kan da a chuan kan semrual anga hei hi nisa a kan pho don ani aro ramrep thlengin kan pho don ani chuan he tilaya hian oven tray a oma oven tray a hianin a bang kha ti hian kan da le a kan han sem dar le a ti hian hei hi ovena kan uranga kan siam bok don ani ovena urle ni a phoro kha enge adang lamna arong te ain angem ti te kha kan en don ni hei thlangra ni hi chwaka hetia en mei chon a chwa ne mel lu to kani ma se a chwak nem do nem atopa khan kan lo en don nya o ovenami turzok hi kan la a achung ber dot tu khan kan han urdon ani hei hi 200 degree celsius a kada a minute somhnia ka urma sapot dona chuan ama hi kan let le don ani chuan aro ma lo kan ur leang hei hi ovena kan ur khani ta hi ro thato lu to ka hei ama ko hi ro thave kani na chuan grinder a hian I have the done new dry grinder. Arauchi her na. Ti bela khan. An grinder kan hair don ni.
Aieng ram khanam bu pam Aieng kan nei chu ni tamai ta ni le a kan he kalau her zawa tuna chuanin kan Aieng siam kha adip dan kha kalau entir chinang chu dip that teuh kan du chuanin ti hian kan her non le zel don ani hi kai chu kalau du tok to a dip that dan khu asmut that to katia hi ovena khan I tun ai rei lo deuh hlek ka ur tai la tun ai hianin a uk lo deuh mai theini mong hian ovena ur uk deuh ni wang khan a eng dan hi a uk deuh ni uk lampang vai hi eng ang kha chun ni cha lo man se a tap top ani eng ma pol lo chen kha li chon mai da te hin polamo ti pon nan hian ek mar sha to chin si lawa ta hian ka dal lu tang phui takin da cha chin ni la izong hi ovena ka ur chu ka lo ni ta abak kha chu kan la pho hei chu ni khata asyam ngal vek thei ta ni hei ni khat pon lo ni khata akor te vela thena pura he dip le khanita one day Aieng mo eng thal tuk ka kutin te ko eng rong eng ma pol lo chemical ten lo le organic hlang kha ani hei chu ta hian ka sanga kana hian tuna kai eng ovena ka siam kha ka thlak a eng dan hi khu anita a ta hian thir fian te chan vel ka thlak ani ona helicopter an zo chemo ona kan thu he lo ro to chuan ti han an valet thi langa Ibo. Vaya kari rocket ni. Kan Aieng pho po kha aro cha to me a chung hi aro to emte kan in che la ro cha lo ya la le ma la ro lo do doin thi han pho le la za to kan Aieng kha am cha to la to aro cha to Long hair liang. Em chọc hộp mấy em dịch bàn tay cầm hơi nhẹ rất là em tôi áp tặc chắc lắm em đã ở bên nó cần tí khát dỗ ý xem đậu phút à em cho em chắc tắc mình ụt khát đến lâu mà Kan Aieng bao mà không cần thôi đâu thì giống hi kan Aieng siam chu lo ni ta he Tupperware wur ang chia khan he kan thar ve lo la ni kan ring rei khopang he
ni hi dora le ngai lawin kan ai eng thar ve chu lo ni ta a ko eng thave lu tu ka chuan hi chu nisa akan pho kha anita a aro ma lo kha kan pho deuh ngat mai ni khwa dur chang ya kha oma ba khan ani tak hi ka soi thei lawa aro ram rap achung te po ro vek ang kha chuan hei hi he dum bik in mu hi chu ovena ni khat thil thuwa kan ai eng siam khanita ovena khan kan ti ro top khanita he po hi arong aduk dewa a eng phet lawa ma se rin tlak vek ai eng rim tuilu tuk tak lu tuk ti shat mani thar nge kha hi ni som pali aka siam khani hi November mo te hi chu aro ma lo kan dia hi aro har ve ro kan du ang khan par khat vel tal chu ti ve ngai kembra ni sa ro thalu lu khani ta hi zong hi voinia kan ai eng siam oven le ni manga kan siam hi in an lo na khu en chinilo hemi ni sa kan phoro nuwa kan ai eng siam hi atopa couple chinanga chomya in lo en chin don ya eng dan kha hei ain ang lo ni pakhat hi adak do pakhat hi like dewa a eng dan kha I adak deuh hei a uk deuh zok hi ovena ni khathil thu a langa kan siam khanita chuan a eng zok deuh hi chu nisa akan phowa I rei tak chung ani pokha kachar lawa I khwate kha lo dur le china chang khan tikhan kan han elbuna aram rep ma lo kha chu kan phawani ti hian mani thar le siam ngei kan mang ve don ni ai eng chu ta hian fian te chan vevel nisa kan pho ai eng kan siam chwa kha kan pol ani ti zong hi ni se kan video te top thleng min thir saka kan lo me